Lui thla inkhawm an ni a hei an bang chiah a a inti bai liai liai a hei hei kohhran pawl hrang hrang tih dan tlem a lo dang deuh a a hunah khan zawkin dar 12 ah ih kohhran pawl thenkhat ten an hmang a thenin 12 ah hian ih lalbiakna an lo sawi vel a tikhan. An ni hi tunin dar 12 leh minute 10 a ni a tihian inkhawm an lo bang tawh a chuan hei tin zai an rel tan dawn a umm. An lo tikhan tikhan tahin a dik a dik hmet tawh suh a a.